le zan ina hian sazu thangkam ni lawin tunah chuan perin kan per ve to thunga seiro kherin hei mahse kut pakhat nen chuan seiro kher per nen chuan ang lo don lo ni oil pump huna kan pera pakhat makala mulo hei ki pakhat ka muai kan per lo kong hei ama saber natan pakhat hei lain pakhat kan per thla lain pakhat hei pakhat ka per thla ma se kala la theilo hei lain pakhat ka per thla le hei hu ni hei patil tol ni hei